YouTube channel pakhat Ghost Vortex Paranormal te hian State Prison Nevada hmunami hi antlowa he State Prison hlei hi active paranormal activity thlenna hmun ni in mitam tak chuan helai hmun hi antlo ser hle ani he zel hluya hian thilmak tak tak an lo hmu fo to thina kumsang ni sum ni pathum khan Ghost Vortex Paranormal te hian tloin he thil danglam tak mai hi an lo la fuwa. Can you make a noise for me? Let me know where you are. Let me know where you are. All right, I'm gonna head back. He prison cell chunga akal lai hian get out tiri EVP hi alo hriat theya chuta hetia le lampang hian prison cell hallway topa thilwar screen ding lampanga akal liam lai hi avala fu le boka mu sual palemo camera glitch satlia chu ani mel chi lova thi nupia lampang thilani ti achiang reng mai he thil lo lak fu hian he State Prison Nevada hmunami hi ala hrang zelani ti afin fia chiang viau ome. Madison hian TikTok lama hian ani tin nun dan chi hrang te chu aron post thina ma se tun hnai dewa tang khan paranormal video chi hrang hi aron post ve thina a chen ni na chuan thil dang lam deuh hi alo tong ve thin chu alo nia eng thil chi nge ton ilo en teang. Chawka lampanga hian phun thawm ni awm tak hi hre in avakal pheya chuta ama lampang pan zawng chuan kepen thawm hi aron awm thut maya Madison hi hlau takin atlan che zui ta ni ama chi he ina hian a cheng sia tu chunge eng thil chunge ni tang le he thil thlen atanga ni hni khat aveile nu chuan anu room thina hian thil danglam tak mai hi alo la fu le boka. A thim deuh hlek awang hian mu le hriat thiam po a har hle meya room chunga hian thil dum mikring pian ang tak hi ron langin ron kang chawin screen ding lampanga hian apil bo zui ta ni he nu din hmun anga hian ding ve tang la eng tin nge itiang le. Paralai tek hian TikTok lama hian video panhi hi alo pho chuak ve a heng panhi bak hi chu he TikTok platform a hian aron pho chuak zui mi lova a chanero hriat ani lova a chenin lama hian thil dang lam hi atong ve thin ani mela chuta thil lo record chu ilo en teang. There's no door open here, right? No. Woman and I was astral projecting, and I normally do this often, but this time as I was walking up the stairs, something like knocked me back out, and ever since then I've been hearing knocking noises. Like, do you hear that? I'm just recording it because I don't know what's going on. It's like kind of weird. Hello? Hello? Can anyone hear? Hello?
Can you hear? Ceiling light te chu an mani chuan an ron in thena thom dang lam tak te chu aron oma chuta room kong khar te chu anin khari throi mai boka he chenina hian mu thei si lo eng thilemuni tak chu a cheng ve ni ti a cheng veo mai heng video pahnih ba khi chu atira kan soi tawng khan a post chun zom mi lova achunga hian enge thleng zel ti hi hriat ani to lovani a top san ta nge ama hian atlan bo san ta jok ti po hi hriat thei ani to lovani a thil ton ang hi tong ve tang la I chen ne in kha I chua san ve du hial lawang mo le Tas 42 hian TikTok lama hian a thil ton chi hrang hrang te chu aron pho chuak thina ta si Colombia lampang chuak ni in rum khat chu an chenina hian thil dang lam taka thleng ani ti chu a hre chuaka awi chuan thil dang lam taka hreta wanga hre chuak chau chu ania ilo en teang. Es la 1 de la mañana y mis perritas me tienen un poco preocupada. Ahí está, y la otra está que late. Y la verdad no sé qué pasa porque desde ayer se levantan, no duermen, se levantan, van y laten. Yo hoy me levanto y no veo nada, no sé. Ya se me amor, bien, bien. Ya no más. ¿Qué mi amor? ¿Qué mi amor? Negra. Awi dan chu adang lamin mu thei si lo hi abo le chiam mai thina in nei tu nu la chuan a mu ve der box si lova chuti rualin awi hian thil mu le hriata nei ni ti chu a chiang veo mai a hnu zela thil thleng chuan thil satlia mai mai ani lo ti chu anem nget chiang veo mai eng thil chi nge an ton zel ilo en teang. Amigos, yo estoy acá sola, estoy con mi otra perrita y mi perrita está que late y está todo erizada. No se atreve a ir cuando ella siempre va sin miedo. Está súper erizada como si hubiese visto un fantasma. Ella solo se dice así cuando algo le da mucho miedo. No siente temor. Mire. No sé qué sigue pasando en esta casa. Awi dum te chu thinrim tak hian ain hrosa a angur char maya a chang le bawa ti chung kalma in abo le thina in nei tunu la hian a thil muang chu a mu thei der si lo eng thil tak chu muang mo hei hi top na alani hau lo. Hola, buenos días. Son las 3:30 de la mañana. Me estoy levantando porque estoy escuchando a mi mamá por allá que grita peleando y eso y no sé qué pasa. Y me levanto y bajo los pies y miren lo que hay. En el cuarto. Miren lo que me pasó.
Nunca había pasado esto. ¿Qué está pasando, Dios mío? En serio. Miren, qué impresionante. Nunca había pasado eso, ¿cierto? Que era el julio. Sí, todos los cuartos súper mojados. Yo creo que fue el duende haciendo maldades. En serio. Usted con su hijo, madre duende hasta 1, 2, 3, 4 traperos dándole. Zing lampangan ito me anin chung chuata chuan tui hi alo tling treuh maya a chan ni theitur omla chu an hre chuang de box si lova an nu fa chuan mak an ti dur hler ngot mai ani ruwa asur lo thu a soi box si a mani in chunga tui ti lu du tur khopin an atarin om box si lova engmatak chu a om ngai ang ti arin thiam thai mai ome he video post atanga ni tamwak lawa chuan ani tin nun dan pa ngai chu ron post le in thil dang lam deuh chu aron post chhun zom to mi lo maya thil dang lam hi an tong chhun zom to lo nge a post du to lo zok ti po hi hriat thiam a har le ni ramdanga hian mizotina kan hriat lo thil ton mak tak tak hi an nei nga hle maya a tak nge lem ti po hi hriat thiam a har du hle ni Big Go Center Adventure ala hian tun hnai deuh khan building ro san to in frang hun hi atlowa heta hian thlarau sual jin an ti mai chuan lo ti buain thil hlauhawm chi hrang hrang chu a hma chon chawa لا إله إلا الله لا إله إلا الله يما الله القوي وأنتم الضعفاء محمد يما بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق يا جماعة في شيء ضربني في رجلي أقسم بالله يما وش هذا يما لا إله إلا الله لا إله إلا الله قاعد هنا يا جماعة شغلوا السماعة ما صرخت يما لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله يا خواتي ربي يسعدكم
in rau san towa bungrua chi hrang te chu arun ti che a engmo chang phei chuan ama te chu arun tonga heng bungrua chi hrang ron ti che tu la hi atak mu tur a ommi lovani adventure la po hi a thil ton hian a thong ve hleni turani a tre that maya a hnuwa phei chuan omzui zel to lovin a chua san zui ta ni